Hello, thlirtu zawng zawng te, Isua Krista hmingin chibei kan buk leh vek a che u. Awle vawinia rilrua mihring lam atang chuan inbuatsaih lutuk awm lem lo. Topic ka rawn buatsaih a, a chhan chu Isua lo kal, Isua khawvela lo kal chhan tih kha part one pawh ni lem lo khan ka rawn siam a, marawh chu ih thil kha a khim lo ta riau mai ta a, chu ta tang chuan rilru ah eng pawh ni se a pawimawh em avangin hemi i hriat chuan Bible tam tak i var pawh phah dawn a ni tih kha keimah hian eh Ngaihtuahna lian tak mai lo awm avangin vawinia pattu hi tum vak lo atangin a boruak leh thlirtutena inhriatfiah zawk theih nan tih beiseiin pattu hi a rawn irh chhuak a ni a. Tichuan vawinia hian i famkim tak chuan ka sawi thei dawn lo a chhan chu darkar thum Pathian Lalram leh Van Lalram tih kha darka video pathum ka siam tawh a, khami lak khawm kawp deuh kha a ni dawn a, Isua lo kal chhan tih hi. Chuvang te chuan a bik takin a tawp lampang kan ti mai teh ang aw, hei i he kohhran hun te thuthlung hlui thuthlung thar lampang phei kha chu a detail in ka rawn kal dawn lo. Hetah Kumsang Lalram te maw vaih Pathian ram van ram tih ang chi, Jerusalem thar tih ang chi, lei thar van thar kha kha a rawn kal thuak ang a, A tawp ka khar anga chu chu ni deuh ber mai dawn. Eng pawh se detail erawh chuan video Pathian Lalram, Van Lalram tih ka siam a, detail chuan in lo en thei ang. Vawinia chuan chumi chu la kawpin thil tam tak kha ka rawn chawh pawlh dawn a ni. Isua lo kal chhan Christmas te kan lo chuangkai dawn nen chungah chuan kan hriat fe atan tih rilru vang a ni. Awle, kal nghal tawp mai ang le. Isua lo kal chhan kan hriat loh chuan, Isua lo kal chhan hre tur chuan enge Eden huanah khan kan hlauh, kan chan tak a pawimawh tih Part one ah ka siam tawh a, Part one a mi tam tak khatah hian ka sawi tawh dawn lo. Chuvang te chuan a pahnih a inthlir kawp khan vawiina kan sawi hi infiah leh zual dawn a ni tih kha hmasain kan sawi duh a ni chu. Chuvang te chuan kan fiah zawk theihna tur tan ka rawn kal dawn ta. Genesis bung khat chang khatah chuan A tanna ah chuan Pathianin lei leh van chu a siam a tih kha a ni. Le hemi Genesis bung khat chang khat hi khawvel, khawvel kan tih hian Mizo tawngin a ai thuk kan nei lo a, universe kha a ni khawvel kan tih chu maw? Universe kan tih chuan van hnihna kha tel, van khatna tel, hemi planet pumpui kha a ni tih kha hria ila khawvel tih khan kha bak lo chu Mizo tawngin a fiah vak lo a. He planet, universe Pathian a siam khan famkim a ni ta a. Chu chu Genesis bung khat chang khat kha a ni ta a, chu chu tuna kan Bible hi a ni. Tuna Genesis bung khat chang khat hi an en chuan helai Genesis tih hi a ni ta a, universe kan tih he khawvel pawh telin van hnihna kan tih ni leh thla leh awmna zawng zawng leh planet chi hrang hrang te kha famkim a an awm an hun lai a ni ta a. Chutah chuan Pathianin tunge Pathian chu van thumna a awm a, Lucifer a tlakna chi nga pawh ka sawi tawh a. Chuvan te chuan khalaiah khan van hnihna atangin, van hnihna atangin a hnuai zawng, van thumna chu Pathian van, a hnuai zawng kha tunge Pathianin a in charge a pek kan tih chuan Lucifer-a hi Setana a nih hma a, Pathianin a he universe kan tih zawng zawng hi Pathianin a thuneihna a pek chu a ni. Eng thuneihna maw? Thlarau khawvel leh taksa khawvel thuneihna a pek hun lai a ni. Vanram kan tih leh Pathian ram kan tih a pek kawp hun lai a ni. Chu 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 hei hi vawiin ah kan hriat thiam a ngai. Hei hi Genesis bung khat chang hnih kha a nia, hei Genesis bung khat chang thum kha a ni. Tuna Genesis bung khat chang khat kan tih hi tumaw Pathian in tah hian Pathian kha vanah lal ber a ni a, mahse a ram kha a zauh dawn ta a. Chumi a ram zauh tur atan chuan van hnihna atangin hnuai lam zawng zawng kha Pathianin in charge a pek a chu Lucifer-a a ni a, Lucifer-a chuan he Genesis bung khat chang khatah khan khawvel a awp a ni tih kha kan hriat tur chu ni. Chutah chuan Lucifer-a hlauh kha kan hriat a ngai a. Chu taka chu Adama hnenah Pathian a pe leh a, chu Adama hnena a hlauh tak chu Isua Krista khan rawn keng leh a tih kha kan hriat thuk deuh atan kan kalpui aw. Eng pawh ni se, tuna ka sawi kha kan hria maw? Helaiah hian engmaw tah hian kingdom a nei ka tih kha Lucifer-a'n kingdom, lalram a nei, lal thut phah a nei kha kha kan hriat tur chu a ni. Chu chu Isaiah bung sawm. Pali chang 30 a i rilru ah chuan vanah ka chho anga Pathian arsi te chungah lamah khian ka lal thut phah ka chawi sang ang a ti ta a. Hei hi tu tawngkam nge kha Lucifer-a a lo tlakna chhan a kha Pathian atanga a lo helna chhan a Setana a lo nihna chhan a kha lal thut phah a ni. Engvangah maw Pathianin lalram kha a pe kingdom a pe khawi eng ange pek kha van hnihna atanga hnuai lam zawng zawng kha Chutah chuan vantirhkoh khawvel Pathian fate vantirhkoh zawng zawng kha a kut a awm vek a ni, Lucifer a kutah. Chu mai pawh niloin khawvel hmuh theih zawng zawng kha a kut a awm vek a ni. Chuvangin Pathian fate kan tih chuan thlarau khawvel kha a kawk a, Pathian ram kha a kawk a ni. Tichuan hmuh theih khawih theih kan sawi khan leilung khan zawng zawng, planet zawng zawng kan sawi khan vanram kan ni ta a, A chan chu vanram kan tih chu khawih theih hmuh theih kha a ni. Chuvang tak chuan engvang nge vanram kan tih? Pathianin Lucifer-a a ruat mi maw vanram kan tih chu van atanga mi pakhat an ruat hmanga khawvel leilung awp roreltu kha vanram tih chu a ni. Chuvang tak chuan Lucifer-a chu van atanga an ruat appointment an pek a ni a. Chu chuan vantirhkoh zawng zawng te plan a chi hrang hrang hi vantirhkoh ten khat vek a ni. Vantirhkoh thuthlungah khan ka sawi nasa tawh a. An khat vek a, chu chu Genesis bung khat chang khat kha a ni. Chutah chuan thlarau khawvel vanram leh Pathian ram kha a kut a awm ka ti kha Lucifer kutah. Chuvangin lal thutthleng a nei maw kha kha a ni ta. Chu chu Pathian aia chung van thumna ah lal thutthleng a kha van hnihna, van khatna, lal rawh se Pathian pek alawm. Chu chu a ni ta a, mahse a lal thut phah kha Pathian aia chung zawka a duhna taka kha Pathian atanga helna a ni ta a nih chu. Aw, kha lam kha kan sawi thuk tum lam a ni lo ta a. Chutah chuan tah hian kal leh ta ila, chutah chuan kal leh ta ila, Ezekiel-a bung 28, Pathian huan Eden-ah i cheng, he Bible hian Lucifer-a a sawina a nia. Lucifer-a a tluk hma, Lucifer hi van thumna a tir chuan a cheng maw? Van thumna a cheng a, van hnihna atangin a hnuai lam zawng zawng kha a awp ram a ni. Amah chu khawiah maw a cheng kha? Pathian tlang Eden huanah a cheng, a awp ram chu khawiah maw? Van hnihna atanga a hnuai zawng zawng kha a ni. Chuvang tak chuan Pathian atanga her atang khan a chenna van thumna atangin peih thlak a ni. Chutah pawh a her leh a, van hnihna atangin van khatna a peih thlak a ni tunah hian. Tun hi van khatna ah chauh Pathianin hmun a pe. Khang zawng zawng kha video ka siam tawh maw? Nakinah lei a paih thlak a ni ang, kum sarih harsat chhungah. Nakinah kawrkhur mawng nei lo paih thlak a ni leh ang, second coming hunah. Nakinah chuan chatuan mei dil ah paih a nih dawn, vawi nga a tla dawn. Eng pawh ni se tunah hian vawi hnih tla tawh maw? Leh khang zawng zawng kha ka han sawi ta chiam mai a, hei i eng pawh ni se. Tin Eden huanah i cheng lunghlu lunghlu tinreng i inbel a, Sardes te pawh a lung leh kha teh lung mawi tak tak kha kha kan dah dah phawt ang. Nang chu nang chu i tih chu tumaw Lucifer-a chu vengtu cherub hriak thih i ni a ti ta a ni. Le hriak thih tih hi a ni ta a, tumaw cherub Lucifer-a kha eng nge cherub a nih hriak thih nihna hriak thih kan tih chu Messiah kan tihna a ni. Enge Messiah nihna? Messiah kan tih chu Anointed King, Anointed One tih ta a ni ta a, hriak thih. Enge hriak thih nihna kha van hnu, van hnihna atanga a hnuai lam zawng zawng awptu lal ni tura hriak thih Messiah tihna a ni. Chuvangin Lucifer hi Isua Messiah a nih ai hma a nih hma hian Lucifer hi Messiah a ni. Kan hria maw? Messiah tih avang khan Isua chauh tihna a ni lo. Messiah hi mi Isua tihna a ni lo. Messiah tih chu hriak thih tihna zawk kha a ni. Chuvangin Isua Krista kan tih chu Krista kan tih chu Greek tawng Messiah hi a ni ta a. Isua Krista kan tih chu chhandamtu ni tura hriak thih tihna tluk kha a nih chu kan hrethiamin kan ring. Chuvang te chuan le kan zir sa zawng zawng chu Lucifer-a chan i hriat chuan Adama chan i hria ang. Chu Adama chan i hriat rang chuan Isua'n eng nge a rawn phur let leh tih kan hriang. Chu veleh Isua khawvela lo kal chhan hi kan hre fuh thei chauh. Pathianin Lucifer-a hi van thumna awm turin thuneihna a pe lo. Van hnehna atanga hnuai zawng zawng hruaitu, awptu, vat, thlarau khawvel, Pathian ram, Khawih theih hmuh theih taksa leilung zawng zawng awp tura vanram chumi atana hriak thih a ni. Hriak thih kan ti chu nge kha ruat a ni tihna a ni. Chu chu Lucifer-a a dinhmun a ni a. Mahse enge kan sawi dum tak chu chuta tang chuan a hel ta a, a ni lawm mi? A hel ta a Pathian atangin Isaiah bung 14 chang 20 atang chuan chung avang chuan Pathianin a ni kha hmar tawp tin inkhawmna tlang hmar tawp ret a awmah chuan ka thu ang hmar tawp hmar kan tih reh reh chu tunah hian ka awm ta a engtir nan maw eh chhuah lam chhim leh hmar chhim chhak leh thlang chhak leh thlang chhim leh hmar a ni ta hmar kan tih reh reh chu chung lam a ni. Chuvangin hmar tawp retah va awm kan tih tur chu Pathian chung aia awm a duh tihna a ni. Chumi vang tak chuan Pathian ram thlarau khawvel awmna vantirhkoh awpna a loss a, vanram Pathianin leilung zawng zawng, universe zawng zawng awpna a loss ta a ni. Adama a siam hmain Lucifer-a kan fiah tawh em tikhan chu chu a lo ni ta a. Chu veleh chuan Pathianin enge a lo ni ta kan tih chuan Genesis aw. Chutah chuan Pathianin Lucifer-a aiawhtu tur vanram leh vanram kan tih chu emaw Pathianin a mi ruat hmanga leilung khawih theih hmuh theih a awp kha a ni. Lucifer-a hnenah kha kha pe. Chuvang te chuan Lalthlut thleng a nei. Pathian ram pawh thlarau khawvel pawh a piang thar pawh tiang a pian thar lai tiang aw Lucifer-a kha a pian thar lai nih chu. Tichuan, mahse chhandamna loss aw, tichuan Adama hnenah a pe leh ta a, Lucifer-a hnenah pek ang chiah kha. Chutah chuan Adama chuan eng nge ni kha? Pathian ram kan tih chu eng nge kan tih chuan chhandam ni sa, Pathian anpui ni sa a siam a ni. Vanram kan tih chu leilung i awp tir ang u tih kha a ni. Hei ka sawi tawh dawn lo aw, chhan chu Parwar-a khan ka sawi tawh a, chhan chu hun a hek mai mai. Chu chu a ni ta a, chuvang te chuan eng nge kan chan tak kan tih chuan, Eden huanah khan Lucifer-ana a chan Pathiana a hela a chan tak chiah kha van thumna awm tura ruahman a ni lo. Hriak a thihna zawna chu Lucifer-a chu khawvel Pathian ram leh van ram a patnia lal nia kha a ni. Mahse a hel atangin a lost ta a, Pathianin chumi a lost taka chu. Chuvang te chuan leh ta hi Bible ah hian kan Bible ah kan hmuh ngai loh tur Ur King James a awm si ka rawn siam lawk ang e. Tichuan chumi a hel avang chuan chang hnihna Genesis bung khat chang hnihna tin lei hi pian hmang awm lo leh ruak ngawt a lo ni ta a, tin thim chu thui thuk tak hmai chungah chuan a awm ta a, tin tui hmai te chungah chuan Pathian thlarau chu a che ta a. Sawi chu helaiah khan a famkim a ni sa a, Pathian ram leh van ram lal a ni ve ve pahnih ni khan a hel hnuah chuan Pathianin a helna avangin khawvel famkima kha Genesis bung kha chang hniah khan lei kha a ruakin a ti chhe ta a ni, Lucifer helna avangin kan hre dem tawh. Chuvang te chuan planet chi hrang hrang tuna Mercury maw kan tih te Venus kan tih khan tiang planet hrang hrang kha vantir koh ho te chenna vek a ni. Lucifer-a awpna hnuai awm vek. Mahse, an hel tak hnuah chuan Pathianin khang zawng zawng kha a ti chhe ta a. A tih chhiat takah chuan mihring chen theihna a ni ta lo. Vawiin ni thlengin mihring kan chen thei miah lo hi. Vantirhkoh ho chu cheng thei e hun lai chuan maw? Chu chu a lo ni ta a. Chuvang tak chuan khawvel kha i Pathianin eng turin nge a tih kan tih chuan aw heti kha a lo ni ta a. Chuvang tak chuan hemi Genesis bung kha chang hnih A lo chhiat hnu khan Pathianin Genesis bung kha chang thum atang chuan Pathianin Lucifer a pek a hel avanga a tihchhiat tak khawvel chu Adama hnenah Pathian ram lal atan leh vanram a pahnih nia lal ni kawp turin Adama chu a rawn thlang ta a. Adama Pathianin a thlan chhan leh a ruat chhan chu enge kan tih chuan, tin anmahni chu Pathianin mal a sawm a, tin Pathianin an hnenah rah thei ula, lo pung rawh u, tin lei hi ti khat leh ula a nih hi. Replenish a tiang sap ah chuan ti khat leh ula tih chu engvang nge? A lo khat tawh sa tun hma khan tah hian a lo khat tawh sa. Vantirhkoh mihring ni loin vantirhkoh te khan Pathian fapa te khan An khat sa vek, mahse an tluk avangin an khat ta lo ta a. Maw? An khat ta lo ta a, eng nge lo awm ka tih chuan chu taka chu Pathianin ti khat leh turin min duh ta in chu mihring kha kan hrethiam ta rawh. Kha kha Adama Pathianin a mawhphurhna pek chu ni. Le, khami kha hrethiamah ngaiin Adama kan kal ta a. Chuvangin khawvelah Lal Lucifer-a a tuk hnuah Lal Pathian ram leh van Lal rama ni kawp chu tunge a nih kan tih chuan Adama lo ni ta. Kan hrethiam maw? Chuvangin Pathian ram kan tih chu hei pawh ka sawi tawh, thlarau thil a ni kan tih tawh kha. Ih a video pawh ka siam tawh a, chhan chu Bunia kha lam kal kan kal chuan kan sawi tum kan thleng lo palh ang. Chu chu a lo ni ta a, chuan Adama chuan. Tunah khan a lo tlu kan ti lawm i, Adama tluk khan Lucifer ang chiah khan Pathian ram a loss a. Pathian ram kan ti chungah kha Pathian anpui nihna, Pathian Thlarau Thianghlim Krista a nihna kha a nei ta lo a, chhandamna a loss ta. Chu mai pawh ni loin vanram kan tih leilung awpna zawng zawng kha an chungah thu i neih tir ang u tihna zawng zawng kha loss ta a. Chuvangin Pathian ram chu khala atang khan Pathian hnenah lak tir a ni, Pathian rama kha. Vanrama chu khawvel a la awm ta a, Setana hnenah a awm ta a, vanrama kha, khawvel leilung awpna kha. Mahse Pathianin chu taka chu Noah hnenah a pe leh ta a ni. Chuvangin Adama zawha leilunga mihringte zinga lal Pathian ram leh Vanlal ram awptu, sorry, Vanram maw? Pathian ram chu Pathian in a la a la a la tawh. Vanram khawvel awptu, Vanram leilung hmuh theih khawi theih awptu a a ruata chu Noah a lo ni ta a, Genesis bungkua chang khatah. Tin, Pathianin Noah leh a fapa te chu mal a sawm ta a, tin an hnenah rah tha ula a ti em? Adam hnena sawi tho tho kha, Lo pung rawh u tin lei hi lo lo lei hi lo ti khat leh rawh u, an ang chiah em Adam hnena sawi kha helai mi kha lo rah thei ula rah tha ula lo pung rawh u tin lei hi lo ti khat leh rawh u an ang chiah tawh Nova hnenah pawh khan chumi awmzia chu Nova hnenah khan Pathianin Vanram kan tih khawi thei hmuh theih a awptu lal atan khan Nova kha thlang a ni. Adama erawh chu khawi theih hmuh theih van lal ram leh thlarau a Lucifer-a chen khan, Setana chen khan a awp vek a ni a tluk hma chuan. Mahse, a pahnih hnih khan thei ei ni tang khan a lost ta a. Pathianin Pathian ram kan tih piantharana thlarau thialim hmanga kan thlarau tih enna Krista anpuina kha a la chho ta a, vanram erawh chu a awm ta a, chu vanram chu Nova hnenah a pe leh ta a, chu chu Nova chu Adama zawhah khawvelah lal a lo ni ta. Umm. Tichuan. Noah pawh chu kan a lo rei ta a, Pathianin vanram a pe kan ti kha maw khawvel awpna. Noah pawh chu khua a lo rei khan zu a lo rui ta a, a fapa nen khan engmaw ti takin an che sual ta. Ni awm a ni maw? Kha kha a biduh hran pa bawk a siam tawh a, milian, giant Nephilim kha, kha kha kan sawi hman lo. Chuta tang chuan Noah pawh hi Bible-ah a lang ta lo vang vang a, chumi awmzia chu Helaia an khawlohna atang khan vanram sawrkharna Noah hnena lal awptu nihna a pek a kha Setana hnenah awm leh ta a, chu chu chuvang tak chuan Pathianin a hrem ta a, tawng te kha heta an ni khuah lo vang khan maw helai an chet bawlhhlawhna vang khan Pathianin tawng te kha ti danglam chiam ta a, Satan hnenah khan vanram kan tih he khawvel hmuh theih khawih theih lalna kha Setana hnenah awm leh ta a ni. Tichuan, nikhua lo rei ta a, Pathianin i Abrahama a rawn thlang ta a. Abrahama chu Noa zawhah chuan vanrama lal atan a thlang leh ta a. Chutah chuan Genesis bung khat chang sawm, Genesis bung sawm pahnih chang khatah, Tunah Lalpan Abrahama hnenah ka chhiar dawn lo aw, a rei a rei palh takin tiang hian ka phei phei chu a thuthlung te kan zir tawh kha maw? Chuvangin Abrahama hnenah khan eng nge a tiam kha? Ram, land, lei a tiam a lawm i, chi thum a tiam kan tih kha. A pahnihna ah chuan chi, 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 seed, rap hnam ropui a tiam bawk. A pathumna ah chuan malsawmna, thlarau malsawmna, taksa malsawmna kan ti. Abrahama hnenah a tiam kha. Thuthlung kan zir tawh kha aw, kan hria ah ka ngai. Tichuan, chu chu Abrahama chu engmaw lo nih kha, khawvel khawih theih, hmuh theih lal a lo ni ta a. Chutah chuan Abrahama te bik tan separate in kan ti thu, a hranpa takin anmahni hnam a chhan chutah hian Juda, Israel kha lo piang tawh a. Chu ram chuan anmahni ram tur bil kha Pathian a siam ta a. Vanram leilung awpna kha. Chutah chuan Israel hmangin, Juda ho hmangin Adama hnena Pathianin a pek vanram Pathian ram kan chan tak a pahnih hnia tung ding turin Israel hnam hmangin Pathianin a thlang ta a. Adama loss kha Israel hmangin Isua in khawvela a tihhlawhtlina tur atan anni hi a rawn thlang ta a. Chu taka chu Abrahama te chu hnam khat angin an lo ding tan ta a. Lal angin an ding ta a, anmahniin lalram an nei ta a. Abrahama zawh a fapa Isaka, Isaka zawh Jakob-a a lo ni ta. Kan hrethiam in ka ring? Umm. Heng hi eng atan maw Abraham thei thlan kan tih chuan Adamana a hlauh tak Pathian ram pawh chhandamna kan ti mai ang chu, piantharna pawh Krista anpui, Pathian anpui nihna leh vanram he khawvel hmuh theih khawih theih awpna an hlauh tak a kha, mihring ten kan hlauh tak a kha Isua Krista in Juda ho Israel hmanga a tih hlawhtlin thei turin an ni hi rawn thlang ta a, ram leilung land Israel ram khi a tiam a. Tichuan, chi hnam ropui a tiam bawk a, malsawmna a tiam bawk a. Chung Israel hmang chuan Pathianin Adamana a chan tak zawng zawng kha khawvela tih hlawhtlinna kha a tum ta a ni. Chuvang te chuan hemi hmang hian Adama hmasa hlauh tak leh chan tak zawng zawng kha Adama hnuhnung Isua Krista hmanga tih hlawhtlinna tur atana bul lo intanna a ni. Chutah chuan Pathian ram chu a pe ta a, maw tah khan Abraham hnenah a tiam ka ti kha, Len, khawvel, he khawvel pumpui ni lovin anmahni hnam bil tur chauh, chumi hmang chuan khawvel pumpui chhandam tur a ni. Le chutah chuan a lo ni ta a, chutah chuan len, ram an neih tawh chuan eng nge ngai ta kha, lal neih a ngai ta a. He lal hi khawvel a hun lai khawvel lal tihna ni lo nia, anmahni Israel te chauh lal tan. Chumi hmang chuan khawvela chanchin tha hril tur kha a ni, Israel hnam hmangin maw? Chuvang chuan chuan chumi lal tur atan chuan a lal a lo piang leh ta a, van lal ram maw? Van van lal rama lal chu tunge kan tih chuan Israel hnam a lo pian atang chuan Juda kha a lo ni ta. Hei pawh kan chhiar tawh aw, chuvangin ka kan duh tawk ang. Chu chu a lo ni ta a, Abraham hnenah ram a tiam. Chu ram an neih hunah chuan an lal tur atan Juda hnam a thlang. Kan sawi tawh ang khan Juda hnam a thlang a, Mara chu enge a lo nih dawn kha? Kan zir tawh kha. Juda khan sawn a nei vangin chhuan sawm thleng kha lal a nih theih loh tih kha kan zir tawh. Maw? Kha kha inhria ka ngai tawh a nia. A detail in ka sawi hman lo. Ka sawi chuan hun a rei lutuk dawn a, kan sawi tum kan thleng hman lo pang. Le chung chu inhre vek tawh ah dahin ka kal a nia. Aw hei a part one ah khan ka sawi tawh avangin. Le chu chu a lo ni ta a, chuan Juda chu lal tur angin a lo ni ta. Mahse, mahse awm ta. Israel ho kha Aigupta ramah khan an tang em kha? An tang lo mi? Aigupta salah an tang a. Tichuan, Mosia chuan dan min pe a, Jakoba ho mipui tan ro luah tur. Jesurunah chuan a lal a, mipui ho puipa te an pungkhawm a, Israel chi zawng zawng au hovin a ni ta a ni. Josua, Mosia kha engmaw ni kha? Lal, engvang nge tah hian lal a nih daih? Juda kha lal tur mah ni se chhuan sawm a tin hma lo chu tumah Juda chi mi kha lal an ni thei lo. Mahse tah hian Mosia hi Juda mi miah lo mah ni se Pathianin temporary in Israel fate Aikawpta atanga hruai chhuak tu tur tan lal ah a ruat ta a ni. Hei hi temporary chauhin a ruat. Maw temporary thing a ni. Chuta tang chuan Mosia hun atang hian theocracy an ti a, theocracy tih chu Pathian ina a mi ruat bing hmanga ram awp kha a ni. Kan hrethiam tawh theocracy awmzia chu Mosia atangin an tan ta a. Chuvang tak chuan Abrahama hnenah ram, country, a tiam ta a, land. Chumi chu an neih hunah chuan lal tur chu Juda a ni ang tih kha a ni. Juda an sawn a thlak avangin chhuan sawm chhung Juda chi tumah lal leh upa an ni thei lo. Chumi hma si chuan Israel fate sal an tang a, Aikupta atangin an chhuah khan chhuan sawm kha a la tin tlat loh avangin Juda mi khan lal chi mah ni se lal an la ni thei lo. Mahse temporary in hruaitu lal atana Mosia a thlang ta a, Mosia chu lal a ni ta a. Chu Mosia chu temporary chauh a ni ta a, Mosia atang hian theocracy, Pathian biruat hmanga lal a lo chhuak ta a. Chu veleh chuan Mosia chuan nakin an ram luh hun turah David, Mosia, Abrahama hnena a pek ram an luh hunah chuan in enkawlna tur dan leh hrei an mamawh ta a, chu chu Mosia hmang khan pek a lo ni ta a ni chu. Kan hrethiam te rawh, chumi pek kan awm ta chu, chu dan Mosia hmanga a pek a kha Juda ho in an zawm chuan Abrahama nena Pathian ina thu a thlung, eng nge thu thlun kha? Vanram kha khawvel awpna, khawvel Israel ram. Ina Pathianin ram ka peng chu nangmahni in sawrkharna in awp reng ang khawvel leilunga a tih a kha an ta ni reng ang vanram kha. Vanram khian ta ni reng ang. Israel faten Mosia hmanga Pathianin dan a pek a kha an vawn a, an bawhchhiat loh chuan Israel fate hian Vanram kan tih he khawvel Pathiaina anmahni ram a pek independent a sawrkharna kha an nei reng ang. Mahse kan hriat tawh angin Mosia dana kha an bawhchhe ta a, chumi avang chuan an ram anmahni insawrkharna vanram kan tih kha an lost ta a ni. Kan hriat theuh kha. Chu chu mi tam takin hre loin Mosia dan hi vawiin nang leh kei hian kan zawm tur maw kan ti e unautu kan thelh lian lutuk tur maw khami vang khan Mosia dan hi lo ru i i i uire saw tih hi uire u tihna kha ni lo kan hriat tur chu Mosia dan hi kan tan min pek a ni lo tih kha kan sawi tum ber chu a ni khati chin kha kan hre tura kan dah um kan hre tura ka dah aw tikhan Le, tichuan kan chhunzawm leh ta a. Chutichuan Israel fate chu an rawn kal ta, Mosia thih tawh hnu khan Joshua khan a hruai a hruai ta a, Kanaan ram kha. Eng lawm i? Tichuan Mosia, ka tih Joshua a thih khan roreltute khan lal nei hek lo. Roreltute khan an hruai ta a nih kha Israel ram kha. Tiraw? Chutah chuan eh ang roreltu bung 21. Roreltu bu zinga bung hnung ber, chang hnung ber a ni. Engtin nge an awm? Roreltu bung 21, chang 25. Chung lai chuan Israel-te zingah lal reng reng an awm lo. Va, mitinin mahni tha tih zawng zawngin an ti mai a. Awmzia chu helaiah hian lal an nei lo. Eng lal nge? Van rama lal an nei lo. Maw? Kingdom of Heaven anmahnia sawrkharna an nei. Mahse, chutah chuan engmaw chen kha lal an nei. Kan hriat lar ber chu Mosia, temporary in, chumi hnuah Joshua. Mahse, Joshua thih hnu phei chuan roreltu an hruai a, chung hunlai chuan lal reng reng an awm lo a, mi in an duh zawng zawngin an khawsa ta. Chumi awmzia chu hemi hun chhung hian roreltute hun pumpui chhung hian vanram kan tih khawih theih hmuh theih he khawvel awp Na Lal Thuthlenga hi Setana hnenah a awm a ni tih kha a fiah ta a ni chu. Kan hrethiam ta rawh. Chuvang te chuan he roreltu hun zawng zawng hian he van lal ram kan tih Lal Thuthleng hi Setana kutah a awm a, Israel fate kutah zawlnei Samuela hun thleng khan he van lal kan tih lal kan tih anmahni ram Pathian duh anga inkaihhruaina lal ruat khan awm lo. Umm. Tichuan, Samuela pakhatna Bungria chang sawmpakua chuan, Nimahsela mipuite chuan, Umm, khati khan a lo reh khan, nimahsela mipuite chuan Samuela thu chu an pawm duh lo va, a ni lo ve, lal kan nei ngei tur a ni. Israel ho khan Samuela kha Pathian mi ruat a ni, Pathian zawl nei a nia, Pathian kha an duh lo lam kha a ni lo a. Chu ai chuan mi ram dang an en a, mi ram ina lal an neih ang khan neih ve kha an duh ta a ni. Chuvang tak chuan ka sawi tawh kha part one ah Davida kha Juda thlah atanga chhuan sawm hnupiah a lal ni thei tur Pathian ina a ruat a kha a ni. Pathian a ruat a kha pawimawh a nia, Messiah kan tih tak kha a ruat kan tih kha maw point. A ruat a kha a ni ta a. Ani lah la naupang sia, mipui lah chuan lal an dil tawh sia. Kha tak kha a ni. Davida kha a la ready lo. Mahse, lal an dil tawh bawk sia. Chutah tak chuan Saul-a kha, maw Benjamin atanga thlah lal Saul-a kha lalah thlan a lo ni ta a ni kha. Kan tha theuh tawh kha michin kha. Chu chu a lo ni ta a, Samuel-a pahnihna bung sarihah chuan Davida chu Pathian hian Pathian thlan ang tak chuan Vanramah lal maw lal a lo ni ta. Kha lal kha nge kan tih kha? Bible tawngkam chuan vanram kan ti kha. Anmahni Pathian Israel ram a pek khawvel pumpui kha kan sawi lo ni aw tun chu. Khawvel pumpui vanram ni thei tura a hmanrua tur te kha Abraham atang khan a sawr bing a, vanram a pe phawt. Anmahni kal tlanga khawvela chanchin tha hril turin, anmahni kal tlanga khawvela Isua a lo pian theih turin, anmahni kal tlanga khawvela Pathian thu kan neih theih turin anni Juda ho kha evangelist an ni ang. Isua Krista anmahni tangin a lo piang ang. Tichuan Bible anmahni hmangin hril a ni ang tih kha a ni. Chumi pathum chu a lianpui Pathianin Juda ho a thlanna chhan kha a ni a. Chu chu. khawvela kha vanram a nih thei turin Pathian mi ruat hmanga khawvel pumpui hi awp a nih thei tura hmalakna kha a ni ta a. Chu chu Lucifer-a'n a tirin nei a, a hlawhchham a, Adama hnena pe leh a, a hlawhchham leh a. Tun chu chumi hlawhtling tur chuan a rawn inkal dan te te kha kan zir mek ta a nih chu. Le, a lo ni ta chuvah, chuvelah chuan Davida chu lal a lo nih khan, Davida hnenah chuan Pathianin, Davida chu lal a nih khan vanram a ni kan tih kha. Pathian biruat hmanga khawvel an awp re re a kha vanram tihna a ni kan ti tawh. Tichuan, Samuela pahnihna bung seri chang sawmparukah chuan, Tin, i chhungkua leh i ram, i chhungkua leh i ram, kingdom, chu chatuana tihngheh tlat a ni ang a, i lal thutthleng chu chatuana tihngheh a ni ang, a ti a, a ti, tiin Lalpa thu lo thleng. Hei hi Davida hnena thuthlung a ni. Davida hnena thuthlung kha enge enge maw enge kan tih chuan Lalram kingdom leh he kingdom hi enge vanram a ni kan tih kha. Khita van van khi Pathian a tiam lo maw Davida kha. Davida kha lo lal khan khawi ang nge lal? Lei ai nuam i chu chu lawm a tiam chu. Keng chu kan hmu thlarau khitah vanah kan ti leh daih a, Pathian hi lal a ni tawh dawn lo sin. Davida'n lal a vanah lal a nih daih chuan Pathian khawi ang nge lal tawh ang maw? Chuvangin i lal ram i ram leh lal thutthleng hemi pahnih kha Pathianin a Davida hnena a tiam. Eng thleng nge tiam? Kum sang a tiam chatuan a ni hi. Chatuan, chatuan a ti hi. A lal ram pawh chatuan, a lal thutthleng pawh chatuan. Hemi hi Davida hnena Pathian a tiam kha a ni. Chuvangin Davida hnena Pathian a thutiam hi pawimawh deuh deuh mai pahnih a awm a. Enge kan tih chuan, e, Davida ram, Davida kingdom kan tih chu Davida thla atangin a lo piang ang. Tichuan, Davida lal thutthleng chatuanin a ding ang tih kha a ni. Kan hrethiam ta rawh. Awmzia chu Davida i thlah atangin lal a lo piang ang a, Davida i thlah atangin i thutthleng hi i thlah atanga piangin a luh ang tihna a ni. Kan zir tawh. Davida chi a nih angai, Davida thutthleng Khami pahnih luah kawp a ngai kan ti paruan a ka sawi tawh aw ka kha. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin chu chu Davida hnenah a tiam a kha. Pathianin Davida fapa Solomona chu a lo ti hlawhtling ta a. Chu veleh chuan Solomona khan a lo rei khan enge ni kha? Solomon chu lal a lo intan lo ami? Solomona lal hi, Solomona lal hun chhung hi Israel ram hi vanram nakin kum sang lalram nena inhnaih ber anga ngaih a ni, Salomona lal hun chhung hi maw? Chu chu a lo ni ta a, kan hriat angin Salomona pawh nupui ngah lutuk a tawpah chuan a lo tlu che ta no ni? A lo tlu che ta a, chu veleh chuan vanram kan tih kha khawvel awpna vanram kan tih kha Satan hnenah a awm leh ta. A awm leh ta a, tichuan Israel ram chu hmun hnihin a lo inthen ta a. Maw? Israel ram chu hmun hnihin a lo inthen leh ta a. Hmun hnihin a lo then leh ta a. Hei, hetah hian i Israel ram chu hmun hnihin a lo then a, Israel ram a awm a, Juda ram a awm a, kan hre ta a. Tunah chuan i Juda ram kha kan kal dawn ta a ni. Israel ram kha chu Assyria salah an tang ta a. Maw? Assyria salah an tang ta a, eh, Zasarih 22 BC velah khan tun chu Juda ram kan kal dawn ta a ni. Chhan chu Juda ram kha lal ho, Juda chi ho a nih tlat avangin king nena inkungkaih kha a nih tlat avangin chutah chuan Solomona lal hnuah chuan lal kha a rawn chhuak ta zel ta a. Hei a lal hnuhnung ber kan tih ang chu, lal hnuhnung ber kan tih kha anmahni independent a mi kut hnuaia awm lo, mahnia full power a an inhawp a hun chhunga lal hnung ber chu Konia a ni. Konia hi Jehoiachin tih pawh a nia, Jekoniah tih pawh a nia, an ang vek. Hming pathum a nei nih chu. Chu chuan BC 606 vel hian a awp a, a awp a, a awp hun chhung hian Babulon in an rawn run ta a, an hneh ta a ni. Tichuan an hneh hnuah chuan Babulon kut hnuaiah awmin Babulon kut hnuai atangin Zedekiah hian BC 500 tih velah hian hemi hun chhung hian Zedekiah hi Juda rama lal a ni. Mahse Zedekiah lal hun chhung hi chuan mahni independent a in awp an ni tawh lo. Babulon-a kut hnuai atanga lal chauh a ni. Chuvangin mahni vanram tak tak an neih hun chhung chu Konaia thleng chauh hi a ni. Hetah chiah hian mi kut hnuaiin awm ta a, hemi hun atang chiah hian Zentel te hun tih hi a lo intan ta a ni. Kan hrethiam ta ru. Chu chu a lo ni ta a, chuvang chhiar ang Jeremia bung 22 chang 28, He Konia hi Bel kehsawm hmusit awm a ni lawm ni? Bel a chhunga duh zawng erawh hi pawi ka Padubunah khan kan sawi tawh maw? Tichuan a chhuan eh Lalpa chuan heti hian a ti, He mi hi fa nei lo, Adama chhu a dam chhunga hlawhtling lo tur mi a ni a, a thlah te tumah hlawhtling Davida thut phah chunga thu tur leh Davida thut phah chunga thu tur leh Judai rama roreltu tur an awm dawn si lo tih ziak rawh a ti kha. Kan Paduana khan ka sawi tawh tawh he Judai kim atang hian Josefa kha lo piang ka tih kha. Isua pa Josefa kha hemi hemi chi thla atang a ni. Mahse hei kha anchhia a lawh tlat avangin lal ni thei turin thisen zawng atang chuan tumah an ni thei tawh lo a. Mahse Isua kha thisen zawnga hemi chi a ni lo ta a, Thlarau Thianghlim chi a nih avangin a title hmuhna atan helai hemi lal chi ni atanga Josefa atangin lo kal a, Davida thisen kai nih a tul kawp bawk avangin Mari, Davida fapa Nathana chi atang lo kal Mari, Isua tis taksa taka paitu hmangin title Davida lal thutthleng luahtu thisen Davida chi keng kawpin Isua lo piang ka tia kan zir tawh. Hmm, kha kha lo pianna. Chuta tang chiah chuan Israel fate Babylon-a an BC 606 maw vel bawr atang chiah khan Bible in a The time of Gentile a tih, Gentile te hun te, Gentile te, Gentile hun te a tih kha The times of the Gentiles a tih kha a lo intan chiah a, he Gentile te hun a tih hi Isua second coming a lo kal thleng hi Babylon a an tlawm Jeconiah hun atang he Konia hun atangin a intan a, Isua second coming thlengin he Gentile hun hi a thleng ang. Chumi chu awmzia chu nge? Jerusalem khi vawiini thlengin Gentile te tanpui lo chuan Israel a nung zo lo. Chu chu hemi hi kan hrethiam ber aw. Chuvang tak chuan ṭah hla a lo awm ta a. Eng nge an ṭah hla kha? Israel fate khan vanram an lost. Vanram kan ti chuang e kha khawvel awpna kha a ni. Chu chu Adama hnenah pawh thu i neih tir ang u a tih a taka kha a ni. Pathian ram Isua nei sa an ni, Evi leh Adama te kha. Mahse Pathianin vanram khawvel awp turin thu a pe a, chu taka chu Israel fate hi tumah Pathian ram chang zo an la awm lo thuthlung hluiah hian kan hrethiam em? Chhandam chu anmahni hun te te an ni vek. Mahse Pathian ram kan tih vawinia nang leh kei chhungril chenchilhna thlarau tih em tumah in Isua lo kal hma lo chuan chang lo. Tih kha kan kar lakah kan sawi duh zawk. Le chu chu a lo ni ta a, chu chutah Babylon-a an sal a an tan atang chiah a, an lalram an lost atang chiah khan BC 606 vel bawr atangin vanram kha an chan ta a Israel hnam pumpuiin. Chutah chuan he ṭah hla hi a lo piang ta, Kan lu ata lal lukhum a tla ta, kan chunga pike kan tisual ta si an ti ta a. Nachina ka sawi tawh kha. Hetah khan Mosia dan. He Mosia dan hi eng nge ni? Van, he khawvel Pathianin a vanram, anmahni ram insawrkharna tura an vawn nun zel chuan Mosia dan hi Vanram hi an kut a awm reng tur a ni Israel fate. Mahse Mosia dan an bawh chhiat ni atangin Sabbath te an serh lo a, lei te an chawrh tir lo a, chi hrang hrang an sual vang khan Pathianin hmelhma kutah a pe ta a. Chu taka chu tuna he Bible lo pianna kan lu ata lal lukhum a tla ta, kan chung a pik e, kan tisual ta si tih kha a ni. Hemi avang hian Israel fate Pathianin Abrahama hnena chatuanin i thuthlung a tih kha a belh lo a nia. Vanram kha an ram kha an kut ata an chana an loss kha chauh kha a ni. Kan hre zem maw? Chu chu a lo ni ta, chu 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 a lo ni ta a, chuvangin Zentel te hun kha kha atangin an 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 tan a ka tih khan Luka bung 21 chang 24 ah khan daih hmawr hmangin an ni chu an tlu ang a, hnam zawng zawng chungah te saltang hruai bo an ni ang. Jerusalem chu Zentel te hmanga rah hrual tlak a ni ang a, Zentel te hun te tih famkim a nih thleng e tih hi awmzia chu vawiini thlengin Jerusalem khi Zentel te kutah furin ka ti lo nia a la awm a, tunah dum awk dawrawk pawh Juda ho kutah furin awm chuang lo, Zentel Muslim ho te kutah a la awm vek, chumi awmzia chu Zentel hun kha hei hi a la ni. Engtikah nge a famkim ang kan tih chuan Isua second coming he helai velah khan maw helai velah khan BC 606 vel bawrah khan Babylon-ah khan an tlawm ta a, chuta rang chuan Jentail te hun te tih khi an tan ta a. Engtikah nge famkim ang kan tih chuan heta atangin Jerusalem khi Jentail te kutah awm char char a, nakinah Isua second coming a lo kal hunah erawh chuan Isua second coming a lo kal hunah chuan Israel khawvel a ni ta ang a, Israel ten Jerusalem leh Israel kha an pum bilh tawh dawn a ni. Isua Krista erawh chuan Jerusalem center hmangin khawvel Isua rualin nang leh kei hian kan awm bawk dawn a ni. Kan hrethiam tur aw, a chhan chu nang leh kei chu a mo kan ni, a nupui kan ni. Anni chuan nupui an ni lo maw? Ha ha. I khalam kha detail in video tam tak ka siam tawh nan, mahse in lak thiam loh chuan i a buaithlak deuh mai thei. Engpawh ni se, vawiin kan zir hi chu in fiah tho tura kan dah. Le, chung chu a lo ni ta a, chutah chuan Babylon salah an tan avang khan chuta tang chiah chuan nia Daniel hapta 70 tih te a lo pian. Kan hrethiam maw? Kha kha Bible kha an kal pawh vek a nih chu. Engen chan kha Kingdom of Heaven, vanram, vanram kan tih chu nge kha leilung awpna, Eden huanah kan chan chu leilung awpna kha a ni. Pathianin chu chu pek kir leh tumin Nova thlang hlawhchham a fapa nen an awm ni khuah lo avangin Pathianin chu mihremna atana tawng a ti darh. Hun a lo rei a, Pathianin Abrahama thlang a. Abrahama hmang pawhin Pathianin khawvel awpna anmahni hmanga khawvel pumpui hi Pathian awp ram a mi ruat hmanga nih thei turin a tan dawn a, anmahni hnam bil kha an tan ta phawt ta a. Isua anmahni hnam bilin lo piang rawh se, anmahni hnam bilin Bible hi ziah in awm rawh se, anmahni hmang hian khawvela chanchin tha puanin awm rawh se tih kha Pathianin Juda ho tana a focus chu ni ta a. Chutah chuan chumi chu a hlawhtling thei tur chuan ram an lo nei tawh chuan dan leh hrei a ngai ta a. Mosia chu temporary ah lal a lo ni ta a. Juda khan a che sual avangin chhuan sawm chhung kha tumah a chi leh kuangah lal a ni thei lo. Mahse lal an mamawh tawh avangin Pathianin Mosia kha temporary ah lal a ruat a, Juda mi lo mah ni se Mosia Mosia tang khan ram an neih huna inkaihhruaina tur dan leh hrei a pe a, Mosia dan kan tih kha. Chu chu an zui an zui reng chuan anmahni in inawpna vanram kha an an ramah awm reng ang. An bawhchhiat ni chu vanram an loss ni a ni ta a. An bawhchhiah ta reng a, salah an tang ta a, Juda ram chu Babulon sal an tang ta a. Mahse Pathian khan a thil tum kha Eden huana a thil tum kha a thulh chuang ta lo ta. Chung tih hlawh tum tum chuan boruak kha kal chho zel ta kha a ni ta a. Chutah chuan mang hmuh tirin awm ta a, maw mang hmuh tirin awm ta a, he milem kha. A lu kha hei tiang te maw mi eh Babulon maw Babulon entir na nia a lu khi tichuan a awm hian midu Persia entir ta a a tai hianin ih enge entir kan tih chuan ah Greek Empire kha entir ta a helai a ih eh a mal vel hianin Rome entir ta a a ke hian ke sawm maw ke zungtang sawm hian enge entir kan tih chuan Revised Roman Empire Antichrist khawvel kha entir ta a tichuan lung hian vanram kan tih lung khian vanram lung khan khami Antichrist ram kha a ti chhia nia tuna hemi milem kan hmuh zawng zawng hi a lu hi Babylon a nia, Medo Persia a nia, tichuan Greek Empire a nia, Rome a nia kan tih zawng zawng hi thlarau nge an nih vek a tak takah ram vek a tak takah ram vek chumi nih si chuan engvang nge Thlarau a thil zawng zawng hi kan ngaih vek. Heng hi Babulon kan tih hi thlarau ah Babulon a ni rei nem, a tak tak ah Babulon vek alawm. Chu ang chiah chuan he ke zung tang sawm kan tih Antichrist Lalram pawh kha kum sarih harsatna chhung khan lo kal dawn ta a ni. Chu taka chu lung khan chu Lalram chu a rawn ti chhe vek ang a, chu Lalram chu enge a entir kan tih chuan Vanram kan tih chu a ni. Enge awmzia? Vanram kan tih chu engmaw? Pathianin a mi ruat hmanga khawvel awp kha a ni. Tunge mi ruat kha? Isua Krista, Messiah kha khan khawvela second coming ah khan a rawn awp dawn a ni. Eden-a kan chan chiah kha a ni. Infiah tura ka beisei. Le, chu chu a lo ni ta, chumi chu a thil tum kha a lo kal ta char char a, Pathianin Daniel te hun lai dang khan a lo kal ta a, chutah chuan, umm, chutah chuan kha Konaia kha maw Jerusalem, Juda lal hnung ber kan tih ang chu, anmahni independent a lal hnung ber BC 606 atang khan kum zali chhung kha silent year, thuthlung lu leh thuthlung thar inkhar kha kum zali silent year an tih chu Pathianin tumah be tawh lo tihna a ni. Chu chu a lo ni ta a, chutah chuan chumi hun khami tuna hei tiang ram kan tih maw khan tiang engtiang ram zawng zawng hi tiang ram zawng zawng Greek te Medo Persia te khan tiang zawng zawng ram kha kum zali chhunga kha ih sorry aw hemi an lak atanga ih Greek Empire Rome kum zali chhunga kha. Mihring lalram an ti. Hming pek a nih chu maw Bible ah chuan awm lo mai thei. A chhan chu Pathian a ngawi tlat avangin kan hriat theih ang turin khami kum zali chhung Jerusalem a tih an chan atang khan maw chu chu a lo ni ta a. Chutah chuan a chhan chu khami chhung khami an chan atangin Babylon salah BC 606 An chan atangin Isua first coming a lo kal thleng kha mi inkar zawng zawng kha mihring lalram tia hriat a ni, ko a ni. Chu chu a lo ni ta a, chuan chu velah chuan Isua kha a lo kal ta a, Luka bung khat chang 31 ah, Tin ngai rawh, nangin i chhul ah nau i pai anga, fapa i hring chhuak anga, a hming Isua i vuah ang, ani chu mi ropui a la ding a, chungnung bera fapa tia koh a ni ang, tin Lalpa Pathianin a hnenah a pa Davida Lal thutthleng chu a pe ang. Hei pawi vawi tam tak ka sawi tawh a tawrh. A thutthleng kha engmaw? A pa Davida lal thutthleng. A chhan chu Davida hnenah khan Pathian eng nge tiam kha? Kingdom, Davida kingdom. Tichuan eng nge tiam bawk kha? Davida throne a ni ta a. Chuvangin Isua kha Pathian eng nge pek kha? A pa Davida lal thutthleng. Chi zawngin a pa chi, a lal thutthleng zawngin Davida lal thutthleng. A ni kem? Tin, ani chu Jakob chhungkaw chungah chatuan atan a awp anga tin, a lalram chu, a kingdom kha, a lalram chungchang chu kin i awm lo ang. Pathian kha a tiam em? Chinah khan, helaiah khan kan kal leh lawng a, i kingdom a tiam a, throne a tiam a, chatuan a ti. Chu chu Isua kha khawvel a lo kal khan eng nge tih kha a lal thutthleng, a pa lal thutthleng, throne, a pa lal ram, kingdom, eng tur nge kin ni awm lovang, chatuan atan kin ni awm lovang. A dik em kha kha Davida hnena a thuthlung a kha Isua in a rawn ti hlawhtling chiah a ni. Chu chu Israel te tan nen chauh a inkawngkai. Chu chu Israel ten an tihhlawhtling hunah chiah Pathianin anmahni hmangin, Nangni chu ka puithiam te in niang a, hnam ropui voh bik in niang a tih Petera sawi zawng zawng kha khawvelah kum sang lal ram rang chuan evangelist an eng a, khawvel hi anmahni hmangin Eden huana Adamana a loss a kha Isua in a tihlawhtling chiah dawn a ni. Chu chu ni kan Bible thil tum chu. Kan Bible thil tum hi chhandamna a ni lo, ram chungchang a ni. Chuvangin Pathianin Setana a pe hmasa ber, Lucifer-a. Ok, sana kan en lawk ang aw. E kai, ka sawi teuh a, a lawmawm. Chuvang te chuan, chuvang te chuan Isua khawvela a lo kal khan, vawikhat Isua khawvela a lo kal khan eng eng nge a rawn ken kan tih chuan Kingdom of Heaven kan tih leh he khawvel hmuh theih awpna sawrkharna a bik takin Juda ho ina an loss kha a ni. Khawvel kha chuan Eden huanah kan loss. Mahse chumi tum ding turin Pathianin Juda ho kha a thlang phawt. Chu Juda ho a thlan phawt hnenah chuan vanram anmahni ram tur bik in awpna sawrkharna a pe. Chu chu a han loss leh chhoh zual ta a. Chumi an loss chu Isua khan a han pe phawt. Chumi an pek atangin anmahni hmanga khawvel kha chhandam tur kha a ni ta a. Khawvelah khan Pathian ina he vanram kha din tur kha a ni ta a. Chuvang te chuan Isua vawi khat a lo kal khan vanram kan tih hi a rawn keng. A pahnihna ah chuan Pathian ram kan tih kha a rawn keng ta bawk a ni. Kan sawi tawh ang khan Isua a lo kal hma zawng zawng khang Lalram kan tih, Solomona Lalram kan tih, Abrahama kan tih, Nova kan tih te maw, Davida kan tih te zawng zawng khan Pathian ram hi an nei lo. Pathian ram kan tih chu nge kha Pathian fapa Isua hi ni em? Pathian fapa tih Isua in a sawi reh reh chuan Israel hnam an lalram, Israel lalram nen chauh an kungkaih dawn. Pathian fapa tih i hmuh reh reh chuan nang leh kei chhandamna chungchang chhungril cheng, chhungril a tihvar, chhungril a piang thar chauh kha kawk ang. Chuvangin Pathian ram a tih chuan thlarau khawvel a kawk a, vanram a tih chuan taksa khawvel kha a kawk a ni. Chuvangin mihring fapa a nih chuan Juda ho tan focus bik vanram nen an kungkaih. Pathian fapa a nih chuan piantharna nen an kungkaih, chhungril thlarau thil nen an kungkaih. Tih kha kan hriat tur a ni. Chuvang tak chuan Evi leh Adama kha Pathian anpui a siam an ni ta a, mahse an lost ta a ni. Tumah khan Pathian Pathian ram kha an nei zo tawh lo re re kha mi hnu tang khan Isua lo kal thleng lo kha Isua lo kal hmain Pathian ram tih hi khawiah mah awm lo. Vanram chu tuna kan zir tawh kha inpek chhawng inpek chhawng a ni. A chhan chu Pathian ram kan tih chu Pathian anpui kan nihna, Krista thawmhnih Korin bungli chang leh chuan Krista Pathian anpui a tih ta a. Evi leh Adama te kha Pathian anpui a siam a ni. Chumi awmzia Krista nei sa. Chu taka chu Isua khan a rawn keng leh ta chiah a. Chumi awmzia chu mi in a pian thar phawt chuan Krista a nei a, Pathian a an leh dawn tihna a ni chu. Awle, khami pahnih kha a rawn keng ta a. Chutah chuan eng nge kan tih? Isua chu khami ram hnih kha a lo keng maw? A lo keng a, tichuan pahnihna ah Luka bungli changa chuan tin Diabola chuan ani chu tlang sang tak chhungah hruai chhovin hun tawi te ah khawvela khawvela lalram zawng zawng a hnenah a hmu ta a. Tin Diabola chuan a hnenah heng thil tih theihna leh anmahnia ropuina zawng zawng nangmah ka pe ang che, hei hi ka hnenah hlan a nih tawh avangin a ti ta a ni. Diabola khan enge a sawi kha kingdom kha a hmu a, Pathian kha khawvelah, khawvela awm a nih chuan enge kha vanram tihna a ni. A nuam i, vanram kan tih chu khawih thei hmuh thei a ni. Satan, Lucifer khan engti Setana khan engti nge tih kha heng zawng zawng hi ka hnenah pek a ni ti. Lalram kha, he khawvel lalram hi engti zawng khan nge pek a lo nih? Konaia kan tih khan a chinah khan kan hria em? Eh, kan la hria em? BC zaruk leh tih ah khan Israel fate an sual a, Mosia dan an bawm an zawm loh ni tang khan an ram an loss a, Babylon sala an tan ni tang khan Setana hnenah vanram kan tih khawvel awpna sawrkharna kha pek a lo ni leh ta. Chu taka chu Lucifer khan Isua a lo kal khan Heng zawng zawng hi hlan ka ni tawh a, au aw, hlan ka ni tawh a, chuvang tak chuan kei hi chibai min buk la, tu hnenah pawh ka duh apiang chu ka pe. He Lalram hi ka hnenah pek a ni tawh a, eng hmang in maw Israel faten an thu awi loh hmang khan chu chu ka thu i awi phawt chuan i hnenah ka peng che tih kha a ni. A chhan chu Setana hian Eden huanah khan Adama hmasa hnenah khan a lo hlawhtling zan tawh a, Tunah Adam an Adam an hnung Isua Krista hian rawn ti leh ta kha a ni ta a, mahse Isua kha chuan tinge tih kha a hneh ta lo ta a ni. A lawm i? Hneh chiah tang seng chuan Adam ang tho kha, Eden hun ang tho kha kan ni dawn ta a ni. Mahse Isua erawh chuan Setana thlemna zawng zawng kha a hneh ta a ni. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin chuvangin kan sawi duh pawh chu zu Isua lo kal khan Pathian ram leh van lal ram a rawn keng a, a pahnih hnih khan Israel Juda hnam khan an hnawl a ni. A hnam pum huap in aw kan sawi, mi mal mal te tam takin an zui alawm, mahse a ram hruaitu lawk te leh sawrkhar khan an hnawl avangin Isua khan a kha lal ram pahnih kha Pathian ram kha lak a ni ta a, Israel hnam atangin maw? Tichuan, vanram erawh chu amah an thah tawh hnu pawh khan a lo awm reng. Chu chu a lo ni ta, chuvangin vanram, vanram chu eng nge kan tih chuan, chuvangin Isua khawvela lo kal khan kha chan khami pahnih vanram leh Pathian ram rawn keng ka tih kha. Mathai bungli chang 70 ah chuta tang chuan Isua'n rilru thlak thleng rawh u, sim rawh u tihna kha ni. Van Lalram chu a hnai tawh avangin tiin a hril tan ta a. Chuvangin Isua khawvel lo kal khan Kingdom of Heaven kha a rawn keng a ni. Umm tih kha ka sawi duh a ni. Tichuan a pahnihna ah chuan Marka bungkhat chang 14 ah Tin, hun hi tih famkim a ni a, tin Pathian Lalram pawh a lo hnai ta. Pathian Lalram pawh a lo hnai ta ti em? Umm. Nangni in rilru thlak thleng ula, tin chanchin tha hi ring rawh u a ti zel a. Hemi chanchin tha hi enge niang? Pathian ram chanchin tha tihna a ni lo mi? Chuvangin Isua khan vanram Israel faten a bik takin an hlauh Abrahama ram a tiam, lal tur tan Juda ram a tiam a thlang. Hun a lo tling chuan Davida lal a lo ni a, Davida hnenah chatuan Lalram Kingdom leh chatuan Throne Lalthuthleng a tiam. Chumi chhuan lo kal zela chu a lo reh khan an hlauh ta a Mosia dan an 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 zawm zawh lo vangin chumi chu tung ding turin Israel fate tanah khan a lo kal hmasa phawt kha a ni. Chuvang kei chu Israel hnam bo te tan lo chuan lo kal ka ni lo a ti a. A chhan chu kha Israel hnam bo te kha khawvela chanchin tha hriltu tura a ruahman kha nia, a ruahman ber mai kha an hlauh chuan a ni thei si lo chu chu Isua khawvela a lo kal hmasatna a thil tum chu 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 a lo ni ta a ni chu. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin chuvang tak chuan Isua khawvela a lo kal ta a. Maw Isua lo Juda ho chuan an hnawl ta a, a pahnih hnih khan an hnawl kan tih tawh kha. Mahse khawvelah khan an hnawl tang chiah khan van Pathian ram kha chu Pathian a la kir leh. Isua lo kal khan ram pahnih a rawn keng. Sorry. Isua lo kal khan ram pahnih a lo keng ta a, tichuan Vanrama kha an hnawl a, amah an thah tawh hnu pawh khan Vanrama kha Pathianin a la la mai lo. A la dah reng Israel chungah khan chance a pe. Mahse tirhkohte thil tih bung sarih Lucifer-a ka tih Setefana an thah hnu tang khan Vanram chu Pathianin a la leh ta a. Maw? Va a la leh ta ti mai teh ang. Anmahni kutah awm leh ta lo ta Vanram khawvel awmna kha Setana hnenah Tunah hrih chuan awm ta hrih phawt a ni. Chu chu a lo ni ta a, chu chu a lo ni ta a, chutah chuan Eden huana kan hlauh tak zawng zawng kha Isua'n Calvary Cross-ah a kin ta, a thawk zo vek a ni. Eden huana kan hlauh zawng zawng, tih tur zawng zawng kha a man min pe vek tawh. A nihna zawng zawng pawh ama ta a ni. Legal in mahse a takin la la ni thei ta lo ta a. Chutah chuan vanram chu an hnawl avangin vanram chu thurukin lak bo in a awm leh ta a. Tunah hian kohhran hun kan tih hi nang leh kei tuna kan hun hi enge nih kan tih chuan nang leh kei kan tuna kan hun hi he tuna emi kohhran hun kan tih hi hei hi Pathian ram hun a lo ni ta a. Em Pathian ram hun kan tih chu enge kha vawiinah nang leh keiin Isua sual Ka sual te avangin thi a, phumin a awm a, ni thum ni a tho leh ni tih thinlunga i rin chiah khan vanram ni lovin Pathian ram kha hemi hun hi a ni. Pathian ram kha vawinia hian pek kan ni. Pathian ram kan tih chu nge? Piantharna kha a ni. Chu chu a lo ni ta a, chutah chuan maw? Chutah chuan Luka bung 70 chang 21ah anni chuan hete hi en rawh, en teh u emaw, sawta saw en teh u emaw an tih hek lovang, ngai teh u, Pathian Lalram chu nangmahni chhungah a awm avangin a ti hi. Tunah hian Pathian ram a lo thleng dawn tih te chu kan thil tum eng nge an sawi tum chu ka hre chiah lo va. Mahse Bible in a Pathian ram a tih reh reh chu tu pawh Isua Krista thihna a thi. Isua Krista phum rual a phum, Isua Krista rual a tho tih thinlung a ring zawng zawng te chhungah Pathian ram lo thleng. Chumi awmzia chu i piangthar Adamana a hlauh tak ei loh tur a eih nia vanram khawvel hmuh theih awpna lal nihna a hlauh ang bawkin Pathian ram Krista anpui nihna piantharna a hlauh tak a kha vawinia hian i chhungah Pathian ram a kha lo thleng a ni. Piangthar zawng zawng kha. Mahse chumi avangin vanram a lo thleng tihna a ni miah lo. Isua erawh chuan a pahnih hnih Pathian ram tan leh vanram tan khan Calvary Cross-ah min thawk zo, a thawk zo vek tawh. Mahse chance amah an kheng bet a, an thah tawh hnu pawh khan Juda ho tan khan chance a pe a ni. Pathian Isua kha kheng bet tawh mahse a thih tawh hnuah Isua kha an Messiah Messiah kha kan hrethiam maw? Messiah tih chu Pathian hriak thih, Davida hnena Pathian ina a chatuana a tiam kha mi rawn keng nungtu tur a ni e tih an thah tawh hnuah pawh an pawm leh a nih chuan an tan khan buatsaih sak a ni. Chuvangin Isua kha Setefana an beng hlum lai pawh khan a ding a ni. Engvang maw? Pawm chiah seng chuan Isua hi second coming rawn kal mai theiin a awm reng a ni. Chuvang te chuan Petera khan, Nangni sim ula, rilru thlak thleng ula, in sual te vang eng eng sual kha Isua Krista an khen beh a kha an tih fuh lo na a ni. Chuvang te chuan Isua Krista kan khen beh ta kha tuna Pathianin vanah Lala leh aw Krista a siam tih an hriat khan Juda ho khan, E, engtinge kan tiang? E, pawi ti suh u. In rilru lam let ula, Isua Krista hi Messiah lo ni chiang ngei mai tih in rinna atan in hnawl pa hmingin Isua Krista hmingin tui baptisma chang ru tih kha a ni. Ka vawinia UPC tam takin kan hriat sual chu khami kha maw kan ti Juda ho tan chauh a nia. Vawinia khami khan tumah chhandam kan ni lo kan hriat tur chu Juda ho tan chauh a ni. Ama hun lai khan kha hun pawh kha expire tawh maw tunah chuan chu chu a lo ni tawh kan sawi duh taka chu kha kha a ni ta a. Chuvang te chuan Pathianin Isua khan engtinge tih kha Isua chuan a hriat lawk sa avangin Mathai bung 23 ah khan Calvary Cross ah khan Isua'n ka thawk zo vek dawn mahse chumi chung pawh chuan anni ho hi chuan min hnawl tho tho dawn tih kha hriat avangin tih hian a sawi sa a ni. In hnenah ka hrilh a che u, nangni'n tun atanga min hmuh tawh dawn loh avangin nangni'n Lalpa hminga lal lo kal chu malsawm ni rawh se in tih thlengin tiin awmzia chu Isua'n nangni Juda ho tana in lalram in chan tak tum ding turin ka rawn kal a, nangni in min hnawl a, min pawm lo va, Calvary Cross-a engkim van lalram pawh Pathian ram pawh tih tur zawng zawng legal in ka ti zo vek tawh, ka ta ni tawh tunah hian lei leh vana thu nei zawng zawng ka ta ti tawh lo mi a tih tawh hnuah khan mahse khawvelah lal a len thei lo. Engvangah maw a hnawltu Juda hoin Isua Messiah nang kan lo hnawl che kha a va pawi ve te min an welcome lo chuan Isua hi Calvary Cross eh engkim thawk zo vekin Eden huana kan chan zawng zawng Pathian ram vanram kha thawk zoin engkim a ta vek mah ni se Isua hian khawvel hi Juda ho ina amah an welcome loh chuan Setana kutah chatuanin a awm ang. Chumi awmzia chu nang leh kei hi chhandam kan ni ang. Mahse he lei hi Eden huana Pathianin thu i neih tir ang u tih kha chatuanin a thleng dawn lo. Chuan te chuan Isua hian tunah hian vanah a chho ta a. Isua hian legal taka Calvary Cross a thawh zawng zawng Davida Lalram, Davida Lalthutthleng khawvela Calvary Cross a rawn thawh zawng zawng rawn ti nghet a. Juda ho chu ama tan puithiam a nia, khawvelah chanchin tha hril a ni tur chuan anmahni Juda ho bawkin a Isua hi an welcome a ngai. Chuvang te chuan Setana chuan Muslim ho hmangin Juda ho hi khawvelah nuai chimit a tum a. Chumi rual chuan Bible hre fuh lem lo ringtu tam tak chuan Juda ho eng nge kan nih kei ni Christian tak Juda ho kan nia lawm kan ti a teuh lo lutuk nang leh kei hian Isua hi ko thlatu in a Bible in a sawi zingah kan tel lo. A mo i ni, kan pawimawh, mahse ka sawi duh pawh chu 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 a lo ni ta a, chuvangin hemi tur atan hian Pathianin kum sarih harsatna hi buatsaih ta a. Nang leh kei chutah hian Pathian ram hun rinna avanga khawihna chhandam Krista mo ni bawk, Krista taksa ni bawk chi hrang hranga min koh ho hi tah hian min la chho anga rapture. Chumi hnuah Juda ho a bik takin rapture tel lo pawh telin helaiah hian Pathianin a thil tum tak mai kha Tah hian a chher anga mi tam tak Juda ho chu ka sawi aw, Zentel pawn tel tih kha hria ila, Juda ho tam tak kha an thi nga tlem te chauh an dam anga, chung ho chuan Messia nang kan lo hnawl che kha an ti anga, an rilru an lam let anga, chu veleh Isua lo kal ang harhna revival a thleng anga, Juda ho zawng zawng chu tah hian kum sang Lalramah hian ringtu ni vek ang helai atang chiah hian Pathianin a Abrahama nena a thuthlung Ram ka peng cheng a, i chi ka ti pung ang a, malsawmna i ni ang, taksa malsawmna bakah anmahni kha thlarau malsawmna anmahni hmangin khawvel hmun hrang hrangah min chanchin tha an hriang a. Lalber tur tunge khawvelah? Messiah Isua. Jerusalem-ah tunge lalber ang? Davida. Kha kha vawi tam tak video ka siam tawh ta. Chu chu a lo ni ta a, nang leh kei kha khawi ange kan awm dawn? Kohhran i nih chuan Jerusalem thar ah i cheng ang a, Maw? Juda mi ringtu i nih chuan lei thar i cheng ang a, kum sang Lalrama piang thar mi i nih chuan van van thar i cheng ang. Khang kha a lo ni ta a. Chuvang tak chuan Isua khawvela lo kal chhan kha ti khan a awm ang kan hre thei tawh em? Thu i neih tir ang u. Thu neihna kan loss. Khawi anga thu neih tura min tih vana mi ni teuh nang khawvela thu neihna min kan loss a ni. Piang thar ni bawk Adama kha khawvela thu neihna ni bawk kha a ni. Ei lo tura ei tang khan piang thar tawh lo, chhandamna loss a, khawvel awpna vanram kha loss kawp ta ni. Chumi chu tung ding turin Noah thlanga Noah kha lal a ni, vanram hmuh theih khawvel Pathian ram kha lak bo a ni. Pathian ram re re Adama tuk atang khan Bible ah thuthlung hluiah vawi khat mah kan hmu tawh lo. Isua lo kal chiah khan Pathian ram kan tih pian tharna hi a awm chauh. Chhungril thil a ni kha kha. Le, chu chu a lo ni ta, Abraham a thlang ta a. Abraham hmangin chu Pathian program chu ti hlawhtling turin hnam khat bil hmangin Pathianin lal a pe ta a. Chu lala a awpna ram chu vanram tih kha a ni. Chu mite hmang chuan ram kha zauh zel tur a ni ta a. Chu velah chuan Isua kha lal khawvelah Juda ho zingah Davida kha chatuan lal tur kha tih kha a ni. Chuvang te chuan chumi chu a tawpah chuan eng nge lo ni kha a lo hlawhtling ta lo mi? Nachina ka sawi tawh kha. Kum sang lal ramah chuan chatuan lal thu phah var hma rorel tih kha chu ngai tawh lo aw chan chu kan sawi tum hi i inawpna ah khan duh tawk phawt ila. Chutah chuan lei hi lei hi lei thar hi maw kum sang lal rama zo chiah kha van atangin lei thar van thar rawn chhuk thla ang. Tichuan Jerusalem thar a rawn chhuh tha bawk ang. Group thum kan awm a, Juda mi zawng zawng piang thar Kohhran tel lo, hemi Kohhrana Juda ringtu tel lo zawng zawng Adam atanga ti mai teh aw thuthlung hlui atanga hemi zawng hemi zawng zawnga Juda mi piang thar chhandam ni reh reh chu lei tharah an ro chun ang. Davida kha lal ber tur a ni. Tichuan, nang leh kei he Kohhran hun chhunga Isua thih rual a thi a, phum a awm tih Pathian khawngaihna chanchin tha rinna chauh a ringtute erawh chu lak chhoin kan awm mo kan ni ta a, keini chu Jerusalem-ah kan awm ang a, chumi Jerusalem atang chuan lei thar van thar kan awm dawn a ni. A chhan chu, chu chu lawm Eden huana kan chana kha a dik em? Eden huana kan chan kha nge kha thu i neih tir ang u, Genesis bung khat chang 26 ah. Chu mi thu neihna chu Isua Krista hmangin min tihhlawhtling sak a, mahse a tak khawvela rawn din tur chuan a mi hmanrua tur ber Juda ho khan ready tlat lo a, an hnawl an hnawl tak si ah chuan anmahni ready hun tur kha ngai ta a, kum sarih harsatna chhung khan ready turin qualify turin a buatsaih ang a, chutah chuan a ti qualify chiah kha Isua khan Davida Lalram kan tih kha a rawn din leiah physical in literal in a rawn din ang a, Davida Jerusalem ah Israel ram pumpuiah lal a neng a, Isua zirtir 12 te kha hnam 12 ah lal a neng a, vawi tam tak ka sawi tawh dawn kha ngaithlatu tan chuan tichuan nang leh kei chutah hian Isua Krista nen bo kan nih tlat avangin khawvel kha ama rualin kan awp dawn a ni. Tichuan Lalthutphah var hma a awm ang a, tichuan lei thar van thar Jerusalem thar rawn tlang a, Mahni kalna tur thiauah kan awm ang a, nang leh kei chu Jerusalem thar atangin i lawmman hmuh dana zirin rapture-ah Krista lawmman lal lukhum i hmuh dana zirin van thar, lei thar kha nang leh keiin khawpui engzah nge kan awm dawn tih kha chu chu a kalphung chu a lo ni ta. Chuvang te chuan thupuan thupuan Aro. Chu ok. Chuvang te chuan thupuan bung 20 Bible a bun nung ber bum hmasa berah Genesis ah khan thu i neih tir ang u kan loss chi hrang hrangin rawn chhan tih thar a ni a, a ngai mir an awh tir leh ta thupuan bung 22 zang thumah chuan tin eng an chhia mah a awm tawh lovang a lei thar He khawvel hi Adama chhiatna avangin an chhia ni lo ami? Tunah kan duh loh pui pui ringtu chunga pawh lo thleng hi an chhia a nih chian zia proof tu a ni. Mahse, he lei tharah chuan eng an chhia mah a awm tawh dawn lo. Pathian ringtu nih chuan i chungah chhiatna a thleng tawh dawn lo. A thleng tawh lo anga nimahsela chumiah chuan Pathian leh Beramno Lalthuthleng chu a awm zawk ang. Eng nge awm dawn? Pathian leh Beramno Lalthuthleng. Hei hian hemi Lalthuthleng hi tunge? Beramno hi tunge? Isua ni lo ami? Aw, Davida Lalthuthleng. Umm, ang te pawn kan sawi thei ang chu. A tin, amah chhiahhlawh te chuan ama rawng an bawl ang, tin, ama hmel chu anni chuan an hmu ang a, tin, ama hming chu an chalah te chuan a awm ang. Tin, chutah chuan zan a awm tawh lo ang a, tin, anni chuan eng sathau khawn var mah an mamawh lo ang, tin, ni atanga eng an ngai hek tawh, an ngai hek lo ang a, eng chu Lalpa Pathian chuan anmahni a pek dawn avangin Tin, anni chuan chatuan, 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 chatuan tan ro an rel ang a tih khi. Kha awptu nihna kha Krista hmangin ringtuten kan dawng leh a, tuna ringtutena tun hun, tun nang leh kena kan dawn hmek hi thlarau khawvel chauh a ni. Ramhuaite chungah chauh a ni thuneihna min pek. Vantirhkoh sualte chungah thuneihna min la pe lo. Kawlram min awng hlei chungah pawh thuneihna kan la nei lo. Tuna thuneihna Isua Krista hmanga kan neih hi chu thlarau khawvel chauh a ni. Mahse he Bible ina a sawi hi chu thlarau khawvel chauh kha a ni lo. A tak tak he leilung leh leiram hi nangma kutah leh keima kutah Isua Krista rualin tuna kan zirlai hi chuan a sawi tum chu a ni. Chu chu Isua Krista lo kal chhan pattu kan tia kan sawi ni sela infiah turah ka beisei a, e ngaithlatu zawng zawng te Isua Krista khawvela a lo kal chhan Kan hriatfiah theuh theih nan ngaithlatu zawng zawng te Lalpan tharam la sawm che rawh se. Ka lawm e.